Thirdo te ka chane la kalo lo ma chu ole tun chu ma chuanin Instagram lama te WhatsApp lama te thleng poina niang inzo na common deuh pakhat ka ron chang do na khowat wangin vuna har sat nai to kem chen khat chuanin vun sa vun tai mai tai te kan nei china ti ro tin a chen khat na sa chuanin a bol la te poina om theya I avual thei boka ege chan nia engwange kan soyang ole kan soi chan hal mai nga khowat hi allergy an nei ve theya hi alo em shan pa lawa ma se in enkol ulukanga ya aron la vuna ron lan chhuwa dana chuan article an ti chu bolte thak sen hiam ten ron lang theya tin mai tai kan ti te po hi chen khara chuan ani theya enge a in chan dan chu ti khan atira mai ron sena te chuan in an hnuwa aron bol cheka hey bumps small bumps kan tiang chi khan mo hey bol chek te ro te tiang chi khan ron oma a thak chin bokani so anasa phe chu in avung theya tin enge I khatiang kha hi anasatte avun bel cha chal chuanin thok te thlein har sana a thlen theya allergy chi khana ni wang khanin chuwang chuanin film khorangai ve maya ma se ama sa chuanin a hlo lo ka ti na chan chu tiang hi enge kanvuna te serote mo abol na hnuang te kha lang ve to lem lawa chuwang chuanin a hlo dan kha khati zong kha chuanin a hlo lo ani chuanin article hi no panga changa puitlin thlengina nei theya tin karuk ai tama om phei chuanin chronic ani to chuwang chuanin enkol ulukangai maya film khorangai ni ti chuanin ti lo tu thekan soi ma sanga mezuk lo tu rania zute in lo tu rania chuanin enge painkillers kan tiang te kha e lo tu rania chuan stress te nei vak lo tu rani apoi mo lu tu chuanin in lama in enkol dan ka soyanga taksa ti lum thatte poimo a pon vota chhuwa tam lote apoimo a ti chuanin kan skin care active step of man ri lo a tha hydrating lampang te soothing te calming lampang te ka man a tha antinan centella te sika tinjia kang chi te kha man te la tha moisturizer a emo kantonara te poniang chu ti chuanin saram thlengin ti chuanin aloe vera hi kan huat lo bok chuanin kan allergic lo chuan manna chaboka aloe vera hi tiang chuanin khatiang calming lampang te kha manna tha ti chuanin NMF moisturizer hi kan chewin ka ringa medicated moisturizer an nia hi an tha maya khatiang man te po kha tha chuanin sunscreen episoft emo sunmade sunscreen ka ron review to khamo khami te po kha manna tha water resistant lampang hi sunscreen a chuan manna tha tlema hydrating deuh te kha manna tha ni ti chuanin hei in lamai den kol na chaw nia tuna ka ron soi kha chuwang chuanin enge aswal zela ma in son lo ani chuan doctor panwata tha a chi te po a oma doctorina an cho chi mo chuwang chuanin dermatologist kan ti vunlam doctor te kha in ron wat don nia in lo chang ka pi ka be se khati zo ka ron sei the te ni